Let's start question number one here pathumna kan kalanga Zawttu remember Zawttu Lalchhuanthanga lo soma Start question here pathumna kan Commerce Industries Geology and Mining Minister Zawhna takina achan tura ka Zawhna na Kulikawn Ngaizela Commerce and Industries Building hi sakzawh to aniem sakzawh to ani chuan engtikah nge hawn aniang ti ani the chang turin Commerce Industries Geology and Mining Department chang tu Minister R Rohmingliana lo soma Speaker Kalome member Puizom Tapu Chhanna Zawhna kha na chu Kulikawn Ngaizela Commercial Industry Building hi sakzawh to ani pani na Chhanna chu hawn hun tur hi ala hriat mai lowa kumin sang ni som ni paruk chung hian hawn man tumani Kalome le Zawhbelhna Zawttu rin Zawhna nei tu Lalchhuanthanga lo soma Speaker Kalome tuna market building kan Zawttu bulah hian building hui to ta ko oma chim mai hlo om ani hei hi sakthat tumna omem ti ka zote le Zawhbelhna Zawttu remember Zawttu R Rohmingliana lo soma Speaker Kalome Speaker Kabial chung Rotlang West ramchhungah son Lungalhthei ngeia hriat nual he hau takah po karon soilang to ani kha Engchen nge hemia hian hmalak ani to chuan hmalak dan a result min hriat theim le Zawhbelhna Zawttu remember Zawttu Jeje Lalpekhlua lo soma Speaker Kalome C&I chang tu minister ka Zawhbelhna chu Hnahthial Bazar set the building so kan ngeia hlui to khop me building so tha to lowa kan bazar na mun nei chuna nia so we can house leader ne na poi ka thlen to tin DNP chang tu minister ne na pro ka lo soi to so mi puitan pon him lo lek tun haya pote sang ngeia so building so hlom ni te pon an hria emi hi sakthat tumna omem ti kha ka zona masani sela panina chuanin Integrated Industrial Promotion Center Hnahthial sakmek so tute saknge ti le engtikah sakzawh tur nge ti kha ania so sakzawh huni kan hak lel khop maya ri nine ha son thok chaklo ang reng ko sakzawh na a tho theina na min nor sakmal tu pokhan kan ngen hal ni Kalome le chang turin Commerce Industries Geology and Mining Department chang tu Minister R Rohmingliana lo soma Speaker Kalome member Puizom tak te Zawhbelhna kha Chhanna Zawhna kha ni Kulikawn Bazar so COVID-19 khanin IIPC tan manania an lo khoidang lam nuala thanem ngai angin du dan angkhan lo khoidawa chu wang chuanin building te op rop to ba ka hlui to chu PWD lam te po kawin quality control te han Engchen quality lam te po in quality control lamidan suggest dan chuanin luatlak to lawangai ani wangin sakthat kan tuma chu paisa te po kan di la maro chungai to na dang kan nei le a hemi thai thar bi solam pangata na a south lampang thar wholesale tan ti kan tum le a chu tiang chuan plan ta kan han siam dang lam le dawani ti kha kan soidua sakthat tum chu ani ti han soidua tin puje je Zawhna kha Hnahthial Bazar mai ni lo hianin kan building nei kan bazar building nei te hi a ground floor a chei manania mun tam taka hi kan han fangkuala a chung chong ni chong thum hi lual lo ania chan chu a hun lai a sak lai khanin a entrance lu na hi a bi ruak kil sira da ve kan nia chu a lai taka
alu na zon a chho na zon ngai lovin alai taka alu na siam kan tuma chung chu Roman kan siam me kan Hnahthial ba ka ser chi pa te champaya te khozola te po kan tia kan dila poisai kan lamu chi alowa central lama po kan dila saskia po kan dila state fan out tangpon kan dila hi kan lamu mai lowa hei khotlang mi puin kan mo em lomania amun lai li lai taka building chunga thatak sikha alu na in azir lo wangin kudama te chente peichu suasual rongbol ta nan mangten te khotlang khoi tu ten khatianga man ani wang khanin Hnahthial mai nilowa Mizoram hun changchanga po ti bel kan tumani ti kha kan seidua tin IIPC chungchanga hianin ne he lusai engineering ti sak ania azo hun tur kha chu November ni som pariat sang ni som ni pani khan nia har san na changchanga wangin an Zawthei lawa tuna hian time extension ron deal le ya a chan te kan en a reason na thata wangin thakhat an dila thani kan pek bela thania zo nge turin kan tia April thlai chuan an zo man kan be sei ani ti kan sei duwa tin Rotlang chungchang ha minon zota solai so Rotlang chungchang a hianin kan Engchen na kaloin ring chi alawa company central lama changi company panin ron changa chu pakhat jok ina muwa meter zathum somruk velan ver khanin Lungalhthei chu 8 cm velan muwa mun khata chuanin fit khata chavel te pon muwa mun khata chuanin injury ta chaten muwa chu meter zali velan ver nuwa ania chu wang chuanin enjoy bozui commercial lutuk ka hanti thei ani lo wangin bozui lutuk tura company lam khan an ngai lo nin kan hri kan subject ani chi lawa cold lampang central lampang tini wangin a deposit tam lo wangin bozui tla kan ngai lo ni in kan hria u speaker ka changkimin ka hria ka lo me